zavai che mai veku tun chuma chuan ukulele kalimba unbox la hon karon nei don ani ole hi ponlam abom landan chu ni maya chuan ukulele hi chu any music brand ani a kalimba hi ainziak langkher lawin ka hria hi new lam company ne ole hi achung omdan chu ni maya chuan ta hian chhum neu ani a kepo chuma chuan ta hian strap achum boka tikhan phel thei ang zong chukan phel ta hi alan dan chu ni a heda a bridge le saddles te hi arong in ang lova moi khop me sound holes design te chuan a inlay te por silemanda headstock a hian a brand ming an ziak boka a hair mill novel te po rang ka chak rong le polin chuan strap button te po chuan hi ari ron chuan a tho ni a chuan heta ukulele strings kan hmu a hi a spare ron chhom ani a hi a chung lam alan dan chu ni a thil chhom ani nuala hi tuning hammer ani a chuan hi a scale a hair mill na tur ani chuan hi zung puya tumna na man tur ani a chuan heta hian manual book kalimba hi tune chop ngai ni a an tune sa lawa chuan nung hi helai ko pani hi vibrato guitar vibrato kan mananga man na tor khani